ole panga kan lo to a he he tilai hi zan zana kan han lo mo he hi zan zana kan han lo he hi rame ka a rame lai hian he hi kan tilang lok dragon fruit par he pali khutami nen panga helai boran hiam panga apar le a chuan khu lai mi po khu min luang luang hi po mina he khu tilai khu om boka khu lai khu pani ni ron lang so om bok nên cái lộ thì là ơi đây đúng không? lộ tu hi lo hi hun chầu to khop mai hi kan lo le thon hi ju la lo de mai la pui lo a he lai mi ho hi kan en lo ka nge anwai mi hi mo heng hi lo hunem ti kan en nge min de wa lo hi ka duwa mo he hi chu la khi chia lo a khi don tran ve la chuan a lo khi phuk a so ti lai mi ho kha hi ti lai mi hi kan en lok o la khi lo de oi po la khi lo de wa hi enge an oi hi han lo da la ka mu thei lo khi lo ka en du sia an tle ma an khi de phek hianin athum big em ani o hi chu kan lo wang hi a khi to a mo hi tianga hianin he thum big em mai ni kha ingzat nge kan lo to po kha ka hri to lo khuan khulai mi ho khu chu du le la dai la nak tu ka du le kan lo le ngamo e chopin tikhan thum de win kan e the ni chu tikhan mo chuan helai po hi alak khilawa helai mi hi chu hi khilo bo ka mi kha te i engtin nge om kha o hi po la khilo par khunal vot ni o chuan he tilaba mi hi kan en le teng chinina a hi chu la min lu tuk lo hi po la lo the a khi lo khina sa lu tuk to khalo kha ka du deu mai ani jok ma tun ding huna hi chuan mo hi hi po lo khi tan to hi mo a khi to chuan a me la moi lo wata chu wangin hi kan lo le anga chuan boiti salai mi so ko va en lo ve so han pot phei te en chinang a khi nge khi lo ti lai be ka poi mo lai chu ni ta ni dragon fruit par sei mu em so par choi i khi to em chian no la khi lo de na tu ka lo a dang han e chopin ti khan he pani kan lo le a ma so ta khan kan lo nual to a chuanin he kan kal je langa zana kan han te chawani chu tlaya khanin ko ho tlai lut tuka hanin he te hi a ra te hi song kon de top la lo lawang khang ka chu mo la ala tro em lo a tro deu ho tro deu lo om ho kha kan lo do ni hi po khitan deu tai pina om ma se nak to ka lo po pui lo wang mo he khitan deu heng ho hi khitan deu ala ngak theng nak to vela kan lo lenga so po so la da mayang so kan la da lenga chuan khoilama nge kan kal leng hi lai war ania mo la min lo dewa lai war hi chun lian bi kura khania chuan nai deu hleka hianin ka en duwa thim deu hlek na nga lo se thiam mai ru helai hi en le chinang nge an hi po lo khile don tran tuar mo hi mo dragon fruit hi a khi kher ka ngana chan hi chu om huna ni ta ke ni chu dragon fruit hi mi tam takina da dek duak si tui po ka tilawan tia hi adak dek duak na chan hi chu tlang pui thu in hi doran zor sumdong tur chuanin hemi a min tak ma a sen tran tia hian an lo ta dari theinan khanin chu a thum lo ta ni chuan khatia an lo khanin enge ni a thum bel to lova ma se a kora kha chu
a sen chho zel ta tho ni mo sen deuh ang khan na langa ma se a thum lo kan ti thin na chan hi ni in ka sia tiang khanin rei deuh kan nga ka mo kan ti khanin a lo thum mai thin ani a thum lo in kan e ngai lo ke ni chuan a par hi kan en tir lo kang chu dragon fruit par hi ni so lai dragon fruit hi zan lama par chi mo nocturnal an ti ang khan ni ta a hei zan ina ti hian a par ta a chuanin hi a par khanin naktuk zinga chuanin alo kum le vek to don ani chu mo ma se khwa a kum tak tak ma khang khwai nan bom vak vak ta khwai hi ka nga ang ringa chuanin kha han pollinate ten tia mo han pollinate an ti dan chu earbud vel khan hi tiang hi mo tian an zut ti ta hian hi nuk chi ni ta hi pachi hi ta mi ho kha hi tan hian an zuk da ta chu chuan alo ra thin ani mo khu ta chunga ti khan tlat khom cheu zela chi khamo ma se hi ta hian atla tok chu mai ang khwai nan bo ma ti khanin aing lo thin ta kha ra dan ani mo kha dragon fruit kan lo ho zan in July ni song pahnih zana in chung huan dragon fruit kan lo ho ani hei popar ve nal khop mai thim deuh hlek hian lo en mai ru